Vinh chu ATTA le MAIDA mangin Chhangthlum kan Siamdan na MAIDA hi no chan ve ATTA hi no chan ve pani hian ka shik pola chu ti hianin hemi mang hian Chhangthlum kan Siamdan na ni chuan heta hianin CHINI no chan ve chuanin soda hi thir fiante chan ve le ang vel te kha kan hmanga hi kan chawpol photanga ti hian thadewin CHINI te soda te kha chuan tui hi no khat kan la ama se tul dana zirin kan tel bel lenga atira tamdeu kan tel lawanga hi thadewin kan chawpolanga tui hi ti hian no khat po kha kan la tel lawa amu hi lo tur ania thatewa chawpol hi anga ya lo in mix thato khop me hi amu po hi lawa ni chaw that hi chaw ne hi ngai ve ha tui hi ti hian no khat kha kan lamang zo lawa kan han en pot thon ani tel hi thir fian te khat kan telanga an chawpol le don ani ATTA le MAIDA kan chawpol po hei lo tok to tui po no khat kha ka mang zo lo ani hi minute som kan da hri photanga chmi no kan kang don ani kan ATTA le MAIDA chawpol po kha hei minute som atang som panga vel kan da no to na kan thei to soi to ngin CHINI kha adu hnem chuan in tel hnem dewa ni me du tlem chuan tel tlem deu ni me se ke ni chuan in no khata kha no chan ve kha ka tel ani CHINI piang vel hi ani tur ania hei kan lo kang don ani hei kan thir bel po lo sa to a kan kang to don ani mei hi sima da tur ania sang lu tu ka da lo tur ania or cher tur ania ti hianin ron puar sep me ya hi kan changkan po hi ti hianin aron puara nge ni kan tiang aron hul tan to ta ni a hul deuh vek to hul huna hian ti hianin le ma in tel hi kan tel photanga tel kan han tel theta hi kan let to don ani chuanin heti lama po hian tel hi kan tat le anga tel te ngai hnem lo khop me a me hi ana lutuk lo tur khania min trep to a min don hi chuan me hi tlem sanga kan da anga ti sin turin me chak dewa kha chuan sen ma dewa min to thawa han ti sen deuh thep turin kan da sang lo ange ma se chu po chu rei chongai lawa hi kan ATTA chang kan po lo min to kan la chok ta don ani thain ti zong te ni chuan min lo like sakanga min lo subscribe sakanga min lo share sak don ania kalome